Zawng chal nena inbeihna kum 24 lungchhuan ram ṭheh kum a ni a, ram a ṭhain a ngaw chu a ṭha hle mai a, sa pawh an tam tih sahnu tam danah chuan a hriat theih a ni. Lo an vat ṭan a, patlingin thingpawm tiat tiat an hreipui hmanga an inrawn leh a har per sawk sawk ṭhin thlir chuan nilen mai chu a chak awm mang e. Thingtuai banpuam tiat te chu an chemin an chhawk nawlh nawlh mai bawk a, thingte deuhna laiah an hreipui an dar an bat a, chempui hmangin an sat kaw duai duai a, pik tak takah lutin an sat awp rawih rawih mai hlawm. Hrui zam tamna hmunah erawh chhe te a rek diat diatin a hrui bul lamah an sawn chho zel a, chutiang chuan A tawp ber chu an han chhat leh a, a mual tluan tluan chuan a tlu ri thla rum rum zel mai a, eng thla nghal kawk kawk mai bawk. Duh tawka lo vah nana hrei leh chempui hmang thiam, hnim bik leh hrui zam kara pil lut zauh zauh pah a bah hnuk hrei leh chempui an vilik dan vel en chuan ral do te pawh an ang alawm mawle. Chutah le. Zotui thlang zawk a hnuaia lengkir kham panga bungkungah chuan zawng rual chu an lo phar suau suau mai a, an silai la vatin pahnih lai chu an kap thla hman. Mahse, an zinga mi a chal ber chu tlan chhe ve duh hauh lovin a ding ta reng mai a, silai a kah an han tum chuan Pa ber chuan a phal tlat lo mai a, Khi zawng chal khian be a phut a ni ngat mai khi tiin a chempui nen chuan a pan chho ta cheu cheu mai le. Zawng chal lah chuan amah chauh chu lo thlur bingin a lo en ve kar mai le. Zawng chal tua chunga huaisa leh luhlul ber chu a ni ngei ang le. Silai mu pawhina a hnawh tlan zawh loh zawng chal ngeng chu lengkir kham panga bung zara zawng chal pan chuan pasal tha mahni tawka kei ka ni inti ve pawh a lawn ve lauh lauh mai le. Chutah le bung bul chu a thleng thuai a, a thlan sa tih reh nan a thu khawmuang deuh va, zawng chal pawh chuan mit sen vek chuan lo enin a lo nghak ve reng mai. Lehlama mite chuan silaiin zawngchal chu an lo tin reng bawk a, a hahdam ta maw tihah chuan zawngchal chu chempui nen a pan a, zawngchal erawh chu a ngaiah a lo la ding reng mai a. Pasal tha satliah chu ni se, zam rum rumna tham chu a tling ngei ang le. Mahse, zam duh bik hauh lo hian a lawn chilh zel a, a ban phak tawk vela a awm chuan zawng chuan a lo hai ṭhelh ve nawk nawk mai a, a lo inhrosa ve kuk kuk mai. Chutah le, pasal ṭha thin thawk chu a cho chhuak ve ta. A chem chu vai pawpin a rem lai laiah chuan a sat pawp pawp mai a, zawng chu a ṭe nasa teng tung khawp mai a. Chutianga mihring puitlingin thinrim tak maia a chah chawrh chawrh takah chuan zawngchal pawh chuan tlin ta bik lovin a uai ta nawlh mai a, mahse pasal tha chuan hriat chhuah a neih ta. Chu zawngchal chuan a ngen a chhuah vanga tlan chhe lo lo ni lovin a ke chu thingkakah tlaiin bungzat pakhat chuan a lo chilh ve bawk si a, a tang tlat mai lo ni. Tlan chhuak chi zia zang a lo ni lo va, kap dawt pawh ni se chu a ke a tanna chuan a khai reng dawn tihna a nih chu. Ni e, ramsa te pawh hian mihring hmai eng hian za, huaisa rang taka lang ngam zawng chal pawh khan a thih hun tur a ni tih a hria. A ke tan avanga buai tak anga lang vel lovin a hun a rawn thlen hun chu lungngai takin a lo nghak chhuak zawk a lo ni. Khapa khan tun hnuah hetiang hian a sawi leh thin a. A tang tih kha hre hmasa ilang chuan tihlum tur ni lovin chhuah zalen turin ka lawn chho vang. Kan mitthla leh pawh hian ka lainat tak zet a ni, a ti thin a ni. Ka bulah mu ve an awm. Kan chhungkua hi chhungka hung tak mai ka ni ve a, kan hung mai bakah kan chhungkua hi kan rualin kan unau ringawt pawh hi 11 lai kan ni a, kei hi kan unau zinga naupang ber ka ni a. Kan unau upa lam fate nen hian kan inkawm tawk vel chiah a ni. Kum lamah chuan an ni aiin u deuh mai ila, inkawm rual tak kan ni hlawm. Chutiang te ni vang chuan min ni ngai lo va, u tiin min koh ve mai thin a. Kan chhangchhiat vang lai chuan chhangchhe ve tak kan ni. Kan ri nuaih nuaih mai zel a. Kan thenawmte pawh hian fiamthuin an ni chhung chu zanlai an zung tur pawh hi an inpel suau suau zel min ti thin a. Zanah hian ka u fate hi ka bulah an riak ve thin a, mutna kan indaih lo nen. An indan darh hma phei chuan chhuat laiah te hian an mu tlar dul zel mai a. Thleng sil ringawt pawh kan mote nen mi pali vel laiin kan sil thin a, rawngbawl pawh hau tak tak a ni. Kan thawh chhuah a tam ang thovin kan ei ral pawh a tam a, chutiang vel chu kan chhungkaw dinhmun chu a ni a. Mahse, tunah chuan inhrang chang ve tawh hlawmin kan unau zinga naupang lama a pathumna leh ka u chiah leh ka nu leh pa te nen kan la khawsa a. Hetia ka unauten inhrang an chan hnuah pawh hian an fate ho nen chuan kan la riak ho thin tho a ni. Zan khat chu ruah chu a sur bur bur mai a, kan inah pawh tumah an rawn leng lo va, inleng nei ta lo na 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 chu zan rei tak pawh meng peih lovin Dariat velah chuan kan mu ta. Chutia ka muhil ta chu zanlai velah ka zun chhuakin min ti harh hlawl mai a, ka va zung a, Zanlai zun hi ka chin than a ni ve hrim hrim bawk. Ka zung kan mu leh chu ka khumah chuan hmeichhe pakhat chu a lo mu ve reng mai a, ngaihthat lohna pawh nei lem lo chuan ka mu ve leh mai a. Tho hlim hlawl ka ni bawk nen zan lamah inleng kan neih lo lam kha rilruah a lang tawh lo va, ka u fate zinga ka riahpui ngut ber mai. Makimi nih ka ring ve mai kha a ni a, ka va kuah a lo vat thlur mai. Tichuan, ka muhil zui ve leh ta mai bawk a. Zing ka tho chu Makimi kei ai tho har ziah chuan min thaw khalh a ni ngei ang, a lo awm tawh miah lo va. Ka va thaw chhuah chuan ka nu leh pa pawh tap kunah an lo thu reng tawh mai. Nu, khawnge Makimi kha ka tih chuan Makimi rawn kal hleinem tih min chhang ta mai a nih chu. Nizanah pawh rawn riah reng kha ka tih chuan Nizanah te chuan ruah sur nasa tumah an rawn kal hleinem tih min chhang leh ta, ka hre chhuak ta uar uar mai le. Ka tho ah deuh a niang tiin ka sawi zui duh tawh lem lo va. Chhunah chuan Makimi te inah chuan ka va leng a, a khua chu a lo sik nasa mai. Chhuak chi zia zang a lo ni lo va, zan a rawn ni leh a, kan upa ber dawttute chhungkua an rawn leng a, zan lama ka thil tawn te chu ka sawi a, ka u pek chuan Makimi chu a dam lo si a, a thlaiin a rawn riahpui che anih chu a la ti fiam thu ang deuh deuh va, tlem chuan ka hlau ve deuh. Zan a rei takah chuan ka u te chhungkua pawh an haw tawh a, kei pawh an haw hnu deuh lawkah chuan ka mu ve nghal mai a, ka muhil dawn suar suar tihah chuan ka khumah chuan hmeichhe pakhat hi a rawn inthawlh leh sawk sawk mai le. Makimi maw tiin Makim, i dam tawh mi? ka lo ti a, min chhang lo chuan lehlam chu min hawisan daih mai. Ka va kuah a lo vat thlur mai a, zan hmasa lama ka thil tawn te ngaihtuahin ka hlau deuh thut mai a. Ka kuahna kut chu la thla riai riaiin che miah loh chuan ka mit ka chhing a, chutah ka mutpui nu chu rawn inherin ka lam hawi zawng chuan a rawn mu a, a thaw rim mawlh mai kha. Ka uak chu a tawk khawp mai a. Kan meng chiah chu Makimi ang tak mai, hmeichhe pakhat, a hmai dang var vek mai leh thisen kal zam ina a bawm khah nuai mai chu ka hmai bul te ah chuan a lo thaw suk suk mai nih chu. Ka hlau lutuk chu ka au chel chul a, ka nu leh ka pa leh ka u te ho chu an rawn tlan khawm nghal a, ka room kawngka lah ka la hawng lawk thei lo leh nghal, an rawn chum bur bur mai a, chutah ka mutpui nu chu rawn thu chhuakin mak tih hmel zet mai hi min rawn thlek a, en pawh en ngam tawh lo chuan kawngka hawnna chu ka khawih fuh ta, ka hawng a ka tlan chhuak ta nghal a ni. Enge thil awmzia tih min zawh chuan a rang lutukin ka bulah sawn Makimi ang deuh ang mu ka ti a, ka chiai tak zet tawh a ni. Ka u leh ka pa chuan va en nghalin engmah awm loh thu an rawn sawi a, tukverh te an han hawng a an en vel a, a lo inkalh tha thlap bawk si a, ka va en ve leh a, tumah chuan lo awm tawh lo, ka room ah pawh chuan lut ngam tawh lovin ka nu leh pa inkarah chuan ka riak ta a ni. Hemi hnu kar khat pawh vei hma hian Makimi chu khawsikpui avangin a boral a, kha zana ka bula rawn mu ve kha Makimi thla kha a chhuak nge niang a, ramhuai hnathawh zawk niang le. Ka bo tum khat chu chawhmeh van em avangin tumbu leh aidu zawng turin keimahin ka chhuak a, thurualpui pawh ka nei hran lo va, chawhmeh zawnga kan kal fo na ramah chuan ka kawh chhuak ve tawp mai ni. Darkar khat vel ka kal hnuah chuan ka tum ram pawh ka thleng ve mai a, muang changa zial zuk pahin kuhva te ka ei leh te te a, zial ka zuk zawhah chuan aidu chu kan veh hmasa a, ka hmu ve nual mai. Ka duh tawk ka khawrh zawh hnuah chuan tumbu ka zawng leh ta, tumbu pawh ka tumbu pawh ka hmu nual mai a, changel kung mak deuh. Hnah pawh nei loah hian tumbu lian em em mai a lo awm a, a hmawr chu a var deuh vung mai a. Kan kheh no deuh pawh chuan a hmawr var chu a lo awm zel mai a, tumbu piang sual a ni ang tiin ka ak a, duhtawk zai relin ka thu thlan dai a. Tui ka inkhawlh khawlh hnuah chuan meizial leh kuhva bawk chu hawn hmain tiin kan zuin kan ei khawmuang leh te te a. Van lam ka hawi a, ni chu a van lai zawl vel tih ka hriat chuan a la tlai lutuk lo ve tiin ka hmanhmawh lutuk lem lo. Muang changa meizial ka zuk zawh hnuah chuan hawn zai ka rel ve ta. Kawng zat ve vel ka kal tawh tihah chuan ka inak rit ve deuh bawk a, ka hahchawl leh a, a la tlai lem lo vangin ka hmanhmawh hran lo a ni. Ka hah te zia deuh hnuah chuan ka kal leh ta. Mahse, darkar chuang fe ka kal hnuah pawh chuan kawng pangngai chu ka pawh thei ta reng reng lo mai a. Kawng hi ka chiang ve a, tin, mite kal fo na ni avang hian kawng ruh pawh a fai thain a la chiang a, ka kalna ngaiah ka kal dawn tih lah a ni bawk si lo. Mak ti ru deuh chung chuan ka kal ve ta zel a. Mak tak maiin kawng pangngai chu ka pawh thei der lo mai. Hah hnapa ka kal hnuah pawh chuan ka pawh thei der lo mai nih chu. Ka kal dik lo a niang han ti dawn ila kawng peng a awm bawk si lo va. Riar tui phur an sawi ang mai ka niin ka inhria. Kan chaw leh vang vang a, ka kalna hnu lamah chuan ka zuk let leh thin. A hma ka chawlhna chu minute 15 velah chuan ka thleng leh ang lawih si a. Chuta tang chuan let chho lehin Darkar chanve dawn ka kal pawh chuan kawngpui chu ka pawh thei miah lo a ni. Engti ziang emaw tiin ka let thla leh a, ka chawlhna kha minute 15 velah bawk chuan ka zuk pawh leh ang lawih a. Rah leh lam tlang ka nen thin, engmah danglam a awm bawk si lo. Ka ha avangin thui ka ti mai mai a niang tiin ka kal lui leh a, mahse ka kal lui fe hnuah pawh chuan kawng chu ka pawh thei chuak der lo nih chu. Chutah zet chuan tibuaitu ka nei ni chiang mai tiin rah leh lam tlang chu pan ka tum ta a ni. Ngaw ka lut a, ka kal zel a, mahse kawr chu ka pawh leh thei ta reng reng lo mai nih chu. Ni lah a tla dawn ruai tawh si a, Hmanhmawh tak chuan ka chhuk thla hmawk hmawk mai a, ni a zat ve vel chu a la lang ang tih ah pawh chuan kawr chu ka la pawh leh chuang lo va, ka beidawng lutuk chu ka thu hnawk mai. Ka ril tan lo nan tiin ka tum bulak te chu ka kheh no va, ka ei ta hmawk hmawk mai. Ka zia leh kuhva pawh ka tla ta lo va, ka mut chhuak chuan min rawn zem chiai chiai a, ka muhil ta a ni. Tawng ri nawk nawk thawm ka hriat chuan ka harh zawk mai a, meichher chhia ka piah deuh lawk a tawng te chu ka va hmu thuai a, khunglai velah khuan a awm lo maw an tih ri te chu ka hria. Hetah ka awm tiin ka pan phei a, min zawngtu te an nih ngei pawh ka ring. Kan inkar kha patling hlam sum nga vel chu ni awm e. Mahse, ka va kal zel pawh chuan ka hnaih thei reng reng lo mai a, an insawn awm ka hre si lo. Kei lah chuan ka pan ve zel bawk si a, ka au vak vak a, ka thawm hria ni awm deuh chuan saw lamah sawn rawn au rawn au an awm an ti thin a, mahse, ka pawh thei miah chuang lo a nih chu. Kei hi ka thi tawng a, ka thla hi chhuak mai mai ni lo maw ka ti hial hman a ni. Thlan tla zawih zawih ka kal hnuah pawh ka pawh thei tak si lovah chuan ka thu hnawk mai a, eng thil nge maw ka chungah hian thleng le ka ti rum rum hial a ni. Tawng ri hre reng chung chuan ka muhil a, ka harh leh chuan khua chu a lo var fel tawh. Ka tei kual a, zan lama an awmna nia ka hriat chu ka va pan a, an hmeichhe rek te pawh a lo awm tho bawk si. Mak ti tak chuan ka phur chu ka la leh a, khaw lam bawk chu pan ka tum leh ta. Ka kal leh ngar ngar hnuah chuan ka ril a rawn ṭam a. Tumbu bawk chu kheh no leiin ka ei leh ta a ni. Tui nen chuan ka hmeh ta tawp mai a, chutianga ka ei mawlh mawlh lai chuan ka u aw ngei mai chuan ka hming rawn au va, chhawn thuain ka va pan a, changel an kit lai pawh ka va hmu a, mahse an awmna bawr vel nia ka hriat ka va thlen chuan tumah ka hmu leh chuang lo va, rang takin kawng ruh lam chu ka pan leh ta. Ka kal leh ta ngar ngar mai a, ka chauh tak em avang chuan ka thu hnawk mai a, ka rilruah tawngtai a rawn lang thut mai. Ka tawngtai ta a, Lalpa, min hruai chhuak teh khawngaih takin tih bak chham dan ka hre chuang lo. Ka amen zo chu kal tumin ka insiam leh ta. Ka chhak atang chuan ka u ngei mai chu min rawn au va, ka hawi chho chuan kan khua mi eng emaw zat nen ka lam panin an rawn kal a, ka lo nghak tawp mai ni. Ka bul an rawn thleng a. Chawiin rawn keng em? Ka tih chuan an chawfun chu an phawrh sawk sawk mai. Ka ei nghal bawrh bawrh mai a, ka ril chu a tram tawh kher mai. Duh tawka chaw ka ei zawh chuan kan hahdam leh a, khaw lam pan chuan kan kal ta a ni. Khua kan thlen chuan ka lawm khawp mai a. Ka tawngtaina Pathianin a chhang tih ka hria. Chu mai bakah Pathian hi a lo awm tak tak a ni tih pawh ka rinhneh phah bawk. Ka bo dan vel te ka sawi zawh hnuah chuan ka u chu rawn ding ve a. Zan lama ka aw an hriat thu te, ka aw rikna bawr vel an zawn pawh min hmuh loh dan te a sawi ve leh a. Tin, ni khat leh zan khat zawng bo nia ka inhriat laiin ni thum lai mai min lo zawng tawh a, a ni lihna mi rawn hmu chauh a lo ni. Kha ka thil tawn kha hlauhawm leh huai lam zawnga sawi ka tum hran lo va, thil mak tak chu ni vein ka hria, ka rawn tarlang ve a ni e. Kha nu kha tunge ni ang? Hriau leh Aizawl kartawnin motor-in load kan la thin a, tluan lohna em em ka nei hran lo va, ka van nei a, miin eng eng emaw an tawn chanchin min hrilh te hian ka tawng ve ngai hauh lo va, van neih ka inti thin tak zet a ni. Tum khat chu driver spare tur ka hmuh zawh lo vangin keimahin Zokhawthar lamah ka han kal a, van neih thlak takin load pawh ka hmu thuai a, zanah ka bungrua te ka load zawh hnuah chuan chaw bar sawk sawkin ka tlan chhuak a. Ka kal lam chu ka tluang khawp mai a, Aizawl pawh tluang takin ka thleng ve mai a, bungrua pawh ka sem nghal zung zung mai. Chhun lamah erawh motor lian luh phal kan nih loh vangin ka muhil char char thung. Tlai ni tlak dawn suar suarah chuan hotel ah chaw ei turin ka chhuk a, chaw ka ei puan hnuah chuan muang chang loin load ka la sem zawh loh ho chu ka sem leh zung zung a, ka zawh fel meuh chuan khua chu a var thuak tawh a ni. Reilote ka chhing leh sek a, tukthuan seling lamah bar turin ka inkhalh chhuak leh ta. Tukthuan ka bar zawh chuan kan khaw lam pana tlan leh nghalin Dulte dai ka thlen chuan mut chhuakin min rawn zem chiai chiai a, intiharh hram hramin Dulte chu ka lut a. Khaw chhung ka tlan pel hnuah chuan ka tlin ta ngang lo nen ka muhil ta tawp mai a, ka rinnain ka lo mu rei phian a ni ang. Ka harh leh meuh chuan ni chu a lo hniam ruih tawh mai. Hmanhmawh rilru takin ka tlan a, kawlkul ka thlen chuan chaw ei law law tha ka hriat avangin chaw ka ei leh phawt a, zanriah ka bar zawh hi chuan khua chu a thim fel der tawh a ni. Meite ka zuk leh zet hnuah muang changin ka inkhalh leh tan a, khawzawl pawh darkar khat hnu velah ka thleng fel ve ta. Kan khawrawt lamah tlan nghalin khawzawl nina Kan inrihna lui ka pelh fel hnuah chuan ka hmaah hian nu pakhat hi nau pawh chungin a kal zel a, kan khawmi an nih ringin um phak thuai tum chuan ka tlan a, mahse a mak lutuk, mihring ke a kal nia ka ngaih si kha motor pawh chuan ka um phak thei der lo a nih chu, ka motor light in a chhun phak tawk chinah chuan a kal char char mai a, rei tawk vang ka um hnuah chuan um chi niin ka hre tawh lo va. Mahse, ding ngawt ila min rawn tibuai angem? Um zel ta ila, khawi emaw hian min lo tibuai tho tho lo maw tih te chuan ka rilru chu a inkhap buai nasa ta kher mai le. Mihring pangngai angin ka ngai tawh lo tawp mai a, ka hlau rilru tawh tak zet a ni. A chhan pawh mihring pangngai hmeichhia pawh nau pawh leh nghal kawngpui dungah motor in chu chen chen um phak lo chu thil pangngai nih loh vang a ni. Ka tlan ve zel a, miten an sawi angin ka motor chu a rit sawt ve lem lo nain ka hma kal ve zel chu um chu nuam va hran lo va, intipachang lui hram hramin ka tlan zel a, kawngthlang lam awi takah chuan chhukin min ki an san ta ni. A chhukna zawn ka thlen chuan melh pawh ka melh nawn lo va, kan khawrawt hi ka hre chiang ve a, A chhukna kha mipa tan pawh chhukna chi ni lo hrim hrim tih ka chiang a, a hnuah midang ho nen a chhukna lai chu kan zuk en fiah leh ngat a, engmah thil danglam kan hmu lo va, ka hria chhun chu mihring pangngai tan kalna chi a ni miah lo tih zawng a ni mai. Kha nu mak tak kha tunge ni ta ang le? Ka mumang a thleng dik. Tum khat chu ka thianpa nen Champhai lamah hna thil avangin kal kan tum a, zanah chuan kan inrawt phur nasa tawh mai. Champhai chu kan vawi khat kalna tur ve ve a ni a, zanah pawh kan riak dun nghe nghe ni. Mak tak maiin zan ka mumangah chuan Seling kan thlen hian pakhat kawr pawl ha hian fimkhur ru aw min lo ti ringawt mai a, mak ti tak chuan motor ah chuan chuangin eng a hria ni maw kan ti a, Dulte kan thlen dawn tep ah chuan kawng thlangah kan tlan liam ta a ni. Kan tlan liam chiah chu ka harh zawk mai a, khua chu a lo var der tawh mai. Ngaihthat lohna em em pawh nei tan lo chuan ka inphih fai a, ka thianpa pawh ka zawh hnuah chuan a rawn inphih fai ve leh a, Selingah chawi mai tumin kan insiam a. Kan zawh hnuah chuan kan chhuak a, tluang takin kan tlan zel a, mak deuh mai chu. Ka mumang kha thleng dik tur riakah ka ngai a, ka hre reng a, ka rilruah hian a cham reng mai nih chu. Seling kan thleng a, chaw kan ei kham chuan hotel kawt zawlah zial kan zu leh a, motor a kan lut leh chiah chu zan lama ka mumang ami kawr pawl ha ngei mai kha rawn kalin fimkhur ru aw a rawn ti a. A kal leh nghal daih mai nih chu. Ka thianpa chuan eng chu hria ni maw tiin a khi suk mai a. Ka ngaih tha lo lutuk leh ka mang ka chhawr lutuk chu mak ka ti a, kan tlan ta zel a. Keifang kan pelh hnuah chuan ka mumang chuan ka rilru chu a la luah tlat avangin ka thianpa min biakna pawh chu ka lo hre lo a ni ang chu mi rawn sawi a. Eng nge ngaihtuah vung vung a rawn tih chuan ka mumang chu ka hrilh ta tawp mai. Kha pa kan hmu a, a thusawi leh a kawr hak rawng te nen lam a inang vek mai kha mak ka ti a. Ka thianpa pawh chuan ngaihṭha zan loin motor chu fimkhur tak chuan a khalh chho va, kei chuan ka mumang bawk chu ka lo ngaihtuah leh tawh. Motor hma kan kuhva dah chu laiin biak i hre thei lo em mai a ti a, amah chuan a insiam ta mawlh mawlh mai. Kuhva siam sak turin mi lo ti tih ka hre chhuak chiah mai. Kuhva siam mawlh mawlh lai chuan motor lian chu a rawn lang thut mai a. Kuhva siam laklawh nen steering chu kuai hrawkin a kuai let leh hman tawh lo chu kan tlan liam ta a ni. Kan lum thui ang reng viau mai a, keini erawh min vawrh chhuak a, vanneih thlak takin motor chuan min delh lo hlauh mai. Mahse ka thianpa erawh a awm ru tliak a, kei pawh ka pilh ve nuk mai. Ka sil hle tih loh chu natna dang em em ka nei hran lo va, kan thi lo kha kan vanneih khawp mai. Kan pipute khan mang kan chhawr viau chuan lei khiah emaw tap khiah zun luh hi a tha an lo ti thin a. A tak tak a ni em ka feh ka fiah ve chiah lem lo va, tum dangah erawh ka mumang thleng dik a awm ngai lem lo thung. Tin, kan accident hnu thleng pawh hian ka mumang thleng dik pawh a awm leh tawh chuang lo a ni. Hmeichhe thlarau sual hlauhawm zual te bai Lal Arsi a chhak chhuak. Thlahrang han tih mai hian hmulthi hi chu a ding thei ve chiang a ni. Min tina thei lo mah se huhang nei lian ve tak chu an ni reng reng a, mahni chauh a awm a, awm ti nuam lo khawp a han ngaihbel leh han ngaihtuah veng veng hi chuan mutmu duah pawh hi a har thin khawp mai. Intihhuai em em avanga inti ngam leh dawi lutuk avanga hlauh u chuak hian kan hlauh leh hlauh lovah kawng ro a su teh chiam lo niin a lang a, sawi tur hi a va han vang tak em. Keini Mizote pawn kan thlahtu bul atang tawha kan thui hnutchhiah chi hrang hrang a bikin ramhuai lam hi kan ngah khawp mai a, inthum kana phungpui nu tual sum su thin langa leh a dangte kan sawi vek seng lovang kan pi pu tena an lo tawn hriat kha tun hnu thleng hian intih thaih nan tak kan la hmang a nih hi maw. Keini chang ni lo khung ram changkang tak tak te pawh khuan an thlahtu tena an lo tawn hriat an hnutchhiah thlarau sual chanchin tun thlenga hahipa sawi tur an lo la nei ve reng mai a. Heng ramhuai thlarau sual te hi an awmna hmuna zirin an pian hmang leh chet zia te hi a inang lo hur hlawm a, an hmuhna hmun a inan loh thin danah te hian awm duh dan awm duh dan bik hi an nei niin a lang a, entir nan kan rama kan hmuh thin phung kan tih te hi US lama zuk hmu daih awm hek suh i mak ve tak zawng a nih hi. Aw le, kan pe hel rei ta, kan thupuiah lut ila, khawvela hmeichhe thlarau sual, sawm, hlauhawm tak tak leh an chet dan bawraw tak tak te chanchin chu in ngaithla dawn teh ang. Pakhatna, La Llorona. He thla hi Maria-i a fate aia mipa thlang ta avanga a fate tuia hnim ta Mexico mi nena hriat lar a ni a, a hnuah amah pawh hi hnawl a nih avangin mahni a intihlum leh a. A boral khan thlarau chu rorelna hmunah khawiah ngei fate tiin zo a ni a, chhan ngaihna hriat loh vangin thlarau chu hnawl a ni a. Khawvelah mittui nen a hun chu hmang tha leh turin paihthlak a ni a. Maria-i hian a thinurna hi naupang chungah hri thla thinin naupang tihthai leh lak bo te a ching ta em em mai ni. Pahnihna, League. He thlarau sual hi Indonesia Bali tih khua lar em em a ni a, hlauhawm tak a ni. Hmututen an sawi dan chuan League hi hmeichhe rai puar thlarau thlawk vu vu thin a ni a, a pum chhung naute te chu a pum atanga zen chhuakin mi vawm nan a hmang thin a ni. Pathumna, Bloody Mary. Hei hi chu keini ngaithlatute pawn tam tak chuan kan hre awm e. Amah kan ko ngut te ni loh chuan a hran pain min tibuai zen zen lo a ni awm a. Zanlaiah bathroom chhunga darthlalang hmaah ding ila, current eng ti thimin tui herh hawna tap kha on la, maimi chhing chungin Bloody Mary tih vawi thum sawi la, engmah i la hmuh loh chuan maimi chhing chung bawkin Bloody Mary I naute ka la ania tih sawi pahin vawi thum indinna hmunah khan inher kual a, chutah zet zawng i hma darthlalangah khan hmeichhe hmel rap awm leh ṭihbai awm tak i hmu ngei ang le. Palina Zasiki Uara Sihi Hei hi naupang thla a ni a, a thla hian chenna in luh chilhin a chhunga chengte chu nasa taka tibuaiin a tihṭhaih ṭhin a, ṭhenkhatte chu mal a sawm letling ṭhin bawk. Pangana, Chaneu Gewisin, hmeichhe naupang thla a ni a, a chang chuan hmel ṭha leh duhawm takin a inlan ṭhin a, a damlai khan khawvelah a tih tum a puitlin hman lo vangin puitling nih tumin khawvel hi a thlarau chuan a la chen chilh a, South Korea hmeichhia pasal nei lo boral te chu Chaneu-ah an chang ṭhin tih rinna a awm bawk. Korea mite chuan tiang thla tih reh nan hian mipa nupui nei lo boral te thlain an ngaihzawng nupuia an neih chuan a reh thin a ni an ti a ni. Panga parukna Baba Yaga dawi thiam hmeichhia Uich nena inzawm deuh ber Baba tih chu hmeichhia tihna a ni a, Yaga tih chu thatchhia tihna a ni. Naupang lak ching tak a nih avangin Eastern Europe a mite chuan an fate lehkha zir tha duh loh leh naupang awm herh deuh te zilh nan leh tih thaih nan tak an hmang thin bawk. Pasarihna Terror a suang. He thlarau sual hi chhun lamah mihring pangngai anga inlanin zan lamah ramsa hlauhawm tak thla neiah a chang thin a. Philippines mite chuan a thla khawng ri ṭihbaiawm tak an hriat tawh chuan a rawn kal dawn a ni tih an hriat avangin a thla khawng ri chu ralkhel ralkhel darah an hmang a, inlumah an tawm vat thin a, a rawn kal ngei bawk zel a ni. Pariatna Kuntilanak Hmeichhe thlarau sam dum sei tak nen kawr fual var ha a thlawk kual vu vu thin a, a nui ri hi a rapawm em em a, a nui ri hre tawh te chuan ruam leh tlang dung zawng zawng a fan chhuak thei hial a ni an ti a ni. Pakuana Lamia. Hei hi Egypt lal fanu boral ta thla a ni a, a sam rul niin a kawnga chin hnuai lam zawng rul a ni bawk a, mihring pangai angah changin mipa te hmuah itawm takin a awm thin a, a thlem thluk thei mipa te chu fianrialah te hruaiin an inrin loh laiin an huang atangin an thisen a dawtsak thin a ni. Sawmna Kutchisake Ona. Ngun hnam vaih thiam, Samurai nupui a ni thin a, a pasal nen intibuaina pasal chuan a ka reh chu a beng thlengin a zai kak sak ta duai mai a, a thla hian hmaikuar hmaikawr a vuah a, naupang zan leng te chu an hmel that leh that loh a zawt thin a, than tih chuan a hmaikawr a hlip leh a, a bul atangin a hmel that leh that loh a zawt tha leh thin a, tha lo an tih chuan a that mai zel a ni. Bakpuk leh a kianga kawi hrui zam Bakpuk kan tih mai hi kan khaw chhim chhak Liana nu lo kan tih thin rah leh lam awm a ni a, lengkir sang fahran hi a awm a, chu lengkir a chawi vel sir deuhah chuan puk lian ang reng tak mai thuk tha zet mai a awm a, a puk hma lamah chuan ding chungin thui vak lo kan kal thei a, kan kal thuk tulh tulh a, puk tawp lam chu bawk vak a kal a ngai tawh a ni. A hre chiang ten an sawi dan chuan bawk vakin hlam nga vel zet kal hnuah a lo var tha leh a, pawn lam aina lian zawk a, a tawp lamah chuan khuar khur mawng nei lo a awm e an ti thin a, bak an tam em em a, luh thui hleih theih pawh a ni lo va, kan lut thuk tulh tulh a, bakin min su nasa lutuk chu a hrehawm a, kan chhuak leh nge nge thin a ni. Vawikhat pawh kan naupan laiin Bakpukah hian pipu te ro thu ruk a awm e an ti a, kan thian zahuin thil hlui zawn chu kan tum ta. Mahni pa te si det kan la ru theuh va, kan lut thuk tulh tulh a, a tira eng tha tak mai kha meiling khai ang chauh hi ni ta mai a. Kan engken ber chu eng lo ang mai a ni tauh bawk nen bak an tam si a, kal chu sawt lo kher mai. Thiante mawng hi kan hnim hi ni ringawt mai a. Hreawm taka kan inzui diah diah lai chuan kan hma hruaitu chu thawk leh khatah a sa rak ta chiam mai a, chhuak ru chhuak ru kan inti a, a chhuah chak thei si lo va, mahni hnunga mite lu chu kan tlawh sawk sawk a ni ringawt tawh mai. Kan han chhuah kim chuan engtizia khatiang a rak chiam ngei nih kan ti a. Ka bul maiah hian Peter te hi a lo thu ve khiau va, min lo en reng a ti a. Chutianga sawi rual chuan kan han tlan chhe reh kan han tlan chhe leh reh thin a. Kan thianpa chu rei tak a dam lo nghe nghe a ni. Chumi hnuah chuan bakpukah hian kan lut leh ngai ta lo a ni. Bakpuk sirah hian kawi hrui ban rek tiat vel hi a zam chho va, lengkir lawn nan tak kan hmang thin a. Kawi hrui zamah chuan kan uai fo thin a, kawi hruai inthen vel chu nuam kan ti hle thin a. Nuam ti hle e ti lo chuan mawng hi a za deuh rauh va. Helai hmuna kan ram kal tawh hi chuan kan uai ngei ngei thin thung. Nimahse, thaw khat lai deuh khan Peter te a uai lai an hmu ta fo mai a, tumah kan uai tha ngam tawh lo a ni. Vawikhat pawh Remkunga te ram vak hi Lengkirah chuan an lawn a, an lawn chhuak zo chauh a, an lawnna hnu lam an thlir let chu Bakpuk sira kawi hrui pakhatah chuan Peter hi a lo inthen dar dar mai a, Inthen pahin a rawn melh kiau va, an zuk hmu thut chu an hlau lutuk a, an tlan chhe ta chiam mai a ni. An tlan chhiatna lamah Remkunga chuan a ke ulh a, rei tak chhung a kal bai nghe nghe a ni. An thil hmuh chu a pain a lo hriat chuan a awi loh nasa mai a, mai mai a, chung pitar te chu hlauh tur em ni ngai, mipa in ni lawm ni, engah nge ka hlau ve tia na khawp khawp te a intlan ni a ti a. Khawnge, ka va kap thla tawp ange tiin a silai a la a, Bakpuk lam chu pan ta a ni. Bakpuk a va thlen chuan engmah hmu lo va, Pitar te a uai e an tihna hmun te chu a han thlek vel thin a, engmah hmu si lo va, Lengkirah chuan a lawn chho ve ta. Lengkira lawn chho chu a ke chu a za deuh riauin a hria, a han en chu hnuai lam atang chuan Pitar te hian a ke chu a lo hiat a, a han hmu thut chu a phu zuk mai a, a vun a thla a tla thla ta a ni. A van ei siamin hrui zam leh hnim ten an lo kai a, a insawhna lo hlauh va, a tlakna lama silai chu a insawh puak a, a ri dur mai. A kal tur kha a thenawm pain a lo hria, a ram mi cho chu tha tihpui lo vangin a dang a, a dang hneh lo va, a ngaihthat lo vangin a um zui a, khatianga lengkira lawn chho a hnung lama Peter-in a zui kha a rah lehlam atangin a lo hmu a, a va tum lai takin ani kha tla thla ta a ni. A tlak thlak rual khan Peter te chu a hmu a bo zui ve nghal mai bawk a, a va thlen chuan Remkunga pa chu a lo insiam fel hman tawh a ni. Silai mu te chu a lo thun tha leh a, an thian dun chuan Peter uaina kawi hrui chuan chhat ta daih mai a, Peter zawngin mi huaisen chu a ngam Peter zawngin mi huaisen chu a ngam lo ni ngei tur a ni. Kawi hrui an chhah hnuah chuan tumah-in an hmu leh tawh ngai meuh lo va, hun rei tak hnuah vawi hnih khat an hmu leh a. Tun hnuah phei chuan an hmuh thu sawi tur a awm tawh lo va, thawkhat lai chu kan naupan laiin kan insawi thai ta langin tlawh pawh kan tlawh ngam lo hial a ni. Thulakna tawnmang la si Lalhmachhuana Zofa. Kawlkulh leh a chhe vel khua te bai Vanlaldika te dika. Kawlkulh khua hi Champhai leh Aizawl inkar Champhai atanga kem sawmsarih vela hla a awm a, he khuaah hian tun hmain paihte hovin bawk ang reng deuh khawhin hmun an lo nei ve tawh a, chulai hmun chu tun thlengin paihte hmun tih a la ni a, hemi hnuaiah hian Ziaawma tun hma chuan a rak ve thin hle ni awm e, sava leh ramsa ten an tlan nasa hle a. Mak ang reng tak maiin a bul lawkah hian a channa tur rem em em mai a awm a, chair a thut ang deuh chiah hi a ni e an ti a. Mahse, chung lai sihtui tlantu reng reng chu tuman zuk kap hlei thei miah lo va. Chu hmun ralah chuan Lalruang rophum ruk a awm a, kopang lungah hian a chhin ni awm tak hi hlam emaw vel tur hi a kual pawp mai a, tlem lai deuh khan pa thenkhat ten kar thlak an tum a, a che chu a che dul dul thei a, mahse an tan hmun a rem vak lo nge ni an kar thla thei ta lem lo a ni. Lalruanga rophum ruk awmna tlak lamah hian a tui thu rukna a awm bawk a, tin chhuah lam epah hian van kal khu a awm a, anni hian chanchin lui zat thlak tak tak sawi tur an nei nual mai. Van kal kap lah tih thu ngaihnawm tak lo chhuahna khu a ni a, vawikhat phei chu Petromax an lei ve an tia lawm. An khuaah hian chhithiam an awm mai lo va, kawl kulh ah an rawn keng thla a, chheng chungin an khai chho va, mut a lo hun a, a tihhlum dan an hre leh lo va, an rawn khai thla leh a, tui changah an inchiah hlum ta ni awm e. An khua hi tlak lampang awmin an khaw hnuai hi Pi lui chhuran a pi mutpuina a awm a, a bul vel hi kham pang niin a ngaw khum mai a, tun hma chuan chau mai chher chhi an kal nasa thei hle ni awm a. He khuaah hian a lo awm, kan pu chhura talh tum chhum bung hming thang tak a awm ni. He khua van kal hmar lamah hian ram phar tha tak mai zawl nghak kan ti awm a, tunah hian sewulna hmunpui pakhat a ni ta. Hetah hian a lawm, vana pa thlan a awm e an lo ti, mahse a lo ni leh lo a ni awm e. Zawl nghak thlang lam. Kawl kulh khaw dai lukah chuan chhura thlalak a awm bawk a, thlang lamah dulte khua awmin anni hi thlai thar chhuah lamah an thaw hlawk ang reng a, a khaw daiah hian a lawm tlem lai deuha thang ve hat tham ramhuai an hmuhna thin a awm ni. A tir lama kan sawi chhim lamah bawk kir leh ta ila, Kawl kulh atanga kem nga pui lo khua a awm a, an khaw hnuai lawkah hian pangin ram a awm a, tin khawtlak lamah hian hmun te tlang a awm bawk. He hmun hi tun hma chuan khua a ni a, a luahtute zinga pakhat chu kan chhungkhat hnai vai tak an ni a, hmankum deuh lawkah khan boral an awm a, mahse ani chu a la nausen deuh a ni awm e. Hmanlai chuan khawngaiah an awm rei ngai lo reng a, mahse an pemsan chhan pakhat chu Khaw hmun hrisel lo a ni awm a, khua thim dek dek chuan ṭau mai chher chhi a de thluah thluah zel a, dumde pawh an tam thei hle ni awm e. Kum sangha zakua sawmkua panga kum khan lovah kan va nei ve a, an thlan hlui leh lungdawh pawh hmuh theihna la awm a, lungphek thenkhat phei chu han phawk ila a kaw thla huau zel nia, vawikhat chu hmarcha kan man a, a chhak berah ka awm a. An sawi hran deuh thin avang chuan ka hawi hruk hruk zel a, nakinah chuan a vaua thingza ro chu a ri hmuk mai a, a tla ta chawrh mai. Kei lah pek dawi ta reng reng, ka tlan thla buan buan mai a, thlamah chawlin ka phei ta daih mai a, ka ute rawn bang an rawn phei chuan min nuih min nuih mai, sikul ka la kal nen ka feh leh tawh lo a ni. Lung dai daia thawm bai Mazuala hau hnar kum sanghna zakua 88 a ni a, taxi driver misualina an tha atanga thla khat bak a la ral kher lo vang. Ka pa kha Soil and Water Conservation Department ah DO a nih lai a ni a, an department hna tul avangin Kolkata ah official duty in a kal a ngai a, kal ve tura min sawm avang chuan ka zui ve ta a ni. Silchar Silchar atang veka air a kal lai kha a ni a, Kolkata chu kan thleng thla a, Ballygunge road a Mizoram House ah a room min lo pe a, khatih lai khan ka nu nutra S Zosangliana IPS chu Kolkata a awm lai a ni a, anni chhung hian ka pa nena chaw ei turin min sawm a, kan thlen chuan ka nu Laizawn nu a phirpui, ka nu Sai chuan a fanu Zochami BDS zirlai chu an chawlh avangin Aizawlah haw pui a lo tum ve bawk a, a ni nufa te nen chuan chaw kan ei ho ta a ni. Kan haw kan haw hunah Silchar a ka pa driver U Chhunga'n min lo hmuah dawn avangin haw rual ho kan tum a, Kolkata nili vel kan cham hnuah chuan kan pali chuan kan thlawk haw a, Silchar ah chuan ka pa driver U Chhunga chuan min lo hmuak ta ngei reng a. Silchar ah mamawh te kan lei zawh chuan Aizawl lam panin tlai lam dar hnih pelh hnuah kan tlan ta vang vang mai ni. Khami ni kha kan tluang lo ang reng khawp mai a, October thla nge September ka chiang ta chiah lo va, Dawlai khuaah chuan an bazar ni a nih avangin Vai chu an tam hle mai a, mipui an tam avang chuan motor pawh chu a tlan chak theih lo va. Vai putar bengngawng kawng laia kal chu hawn tuar tuar chunga kawng sira kan hel tur chu amah a rawn barh lut a. U chhunga chuan brake a rah rual chuan a su ta bur mai. Driver chuan motor ti thi ti thi chuang lovin a din tir a. Vai chhe ho chuan min rawn pan ta dul dul mai si a, ka pa chuan an zia chu a hriat chian em avang chuan chhungah a chak thei ang berin vai reng teh pan nghal rawh a ti tuar a. Driver chuan kan motor chuanna Jeep Mahindra chu chak mang khengin a khalh zuang nghal zawk mai a, Jeep hmaah chuan ka pa leh ka nu sai leh driver u chhungah an chuang a. Kei leh ka farnu Zochami chu a hnungah a seat tluan a sir a awm chi chu pakhat ve ve in kan chang a, khatia kan han tlan tan chiah kha vai ho chuan engtik lai nge an chhar hman zawk brick bung leh lungin min vawm ta tuk tuk mai a, Zochami chu. Ka va bawh khuh chiah tih ah chuan ka dar hnung ding lamah hian brick bungin mi rawn deng tawt mai a, vai ho in kan chuna jeep an rawn vawm chu a rik hian a ri tuk tuk thei nia mawle. Vai pakhatin iron rod fit nga vel a sei hian jeep darthlalang chu a rawn vaw keh pup mai bawk a, vai rengte P_S kan thlen hnuah jeep chhung kan han enfiah chuan brick bung pakua lai kan chhar nia, kan thih a la hun lo a ni nge kei leh driver U chhunga chiah chuan hliam kan tuar a ni. Vairengte Police Station a kan thlen hnu minute sawm velah min umtute Ambassador car var a khat tlatin vai ho chu an rawn thleng ve a, a tirah chuan kan vai putar sut kha thi tiin an rawn sawi a. A hnuah kan driver nen chuan sang ngaiin an inrem ta a ni. Pawisa hi ka pa in a tum sak a. PS ah chuan kan inbe fel thei ta hlauh va, heta OC lo awm hi a nupui ka nu leh pa in a man a neih sak a ni a, kan thlamuanpui viau nghe nghe a ni. Chutia kan buai neuh neuh chhung chu a rei deuh vangin Vairengte hotel pakhatah chaw kan ei fel ta nghal a, Aizawl pana kan chhuah hian zan dar riat a ri thuak tawh a ni. Jeep kha windshield a ke vang chuan khua vawt deuh tawh bawk nen a tlan chak hleih theih lo va, a hnungah chuan Ka ban dinglam che thei lo chu ka awrh a, whisky um chanve Peter Scott chu a tak a ro ngatin ka khiat ru zeuh zeuh va, ka lo chhing sek a ni ang. Zung tura kan din chuan jeep atang chuan ka chhuk a, kan hawi kual vela kawnpui leh bualpui inkara vai mandir kawri bula mi kha a ni tih ka hrethiam nghal mai a, ka zun lai chuan dar zar hriatna an rawn vaw ri bal bal mai, zan dar 11 chiah a lo ri bawk. Kan tlan leh ta vang vang a, lungdai chaka taxi driver an thahna zawna lungdai khawtlangin hriat rengna lung an phun thar a zawn chiah kan thlen chuan zanlai dar 20 vel chiah a ni a, ngawi thapa kan tlan lai chuan chulai zawn kan thlen chuan thawm kan hre ta. Puitling panga kan ni a, kan hre vek a, kan sawi chhuah thiam dan erawh a inang tawh lo va, ka sawi thiam dan chuan mihring thlaphang leh lungai vawr tawpa au tial ruai ruai Vawk ril tram ngek fan ruai ruai anga au tial fan ruai ruai hi ang berin ka hria. Taksa chhung ril ber thlarau thleng hian min fan niin ka hre ber a. Ka thu ngil awt mai a, min rap hle a, ka mut chhuak ka harh chiang sawng sawng te sin. A hnuah chuan driver u chhunga sawi chu ka thisen hi a khang nghal vek ni berin ka hria. Khatianga thawm rap thlak kha rampalai lengah mahni chauhin thimah Han tawng ila ka dam chhuah ka ring lo, ka thi nghal thei ang a ti hial reng a ni. Kha kan thil tawn, kan thawm hriat rap thlak tak kha ka bengah a cham rei hle a, hriat nawn a tawn nawn tawh loh ka duhin chu chu ka tawngtaina pawh a ni reng a ni. Mumanga thih chhan a hrilh bai Eddie Ralte. Kum sanghnih hmalam bawr kha ni tain ka hria, a kum ka chiang tawh tlat lo. Kan thenawm pa a hming tak han thup ta mai ila, El a tiin dah ta mai ila. Chu mi chu Vai ramah Pathian thu zir turin a kal a, tichuan tluang takin a zirlaite pawh chu a zir a, a rawn zo ve tep tawh a ni. Tlangval ve ta na na chu a zirna hmunah chuan ngaihzawng te pawh a neih chho ve zel a, an inhmangaihin an induh ve em em a, an lehkha zir zawh veleh a inneih tur te pawn an pahnih chuan rem te an lo ruat ve a ni. Tichuan hun a kal zel a, Ela pawh chuan zirlai chu a zo ve tep ta mai. Ela hi kan thenawma a ute bula awm ve rawt mai a ni a, chutianga a dinhmun vel pawh chu kan thenawma awmna chhungte a ute chhung pawh a rawn hrilh thlap tawh a ni. Ngaihzawng fel tak nupui tlak a neih thu te, a zir zawha a rawn haw huna nupui a neih nghal mai a duh thu te chenin a rawn hriattir vek tawh a, amaherawh chu kha ngaihzawng nu kha an awmna hmuna awm ve tho tlangvalin a lo ngaizawng ve ta tlat mai a. Mahse, a ngaihzawng chuan Ela chauh chu a lo duh a ni. Mahse, kha pa khan Ela chu tilang chiah lo hian a lo thik ru thin viau a ni ang chu. Kar hnih khat lek mai Ela a lo haw nan chuan hun a awm tawh tihah tlai khat chu a ute chhung chuan thu thin thawng tak mai an dawng ta tlat mai le. Ela chu inchung atangin a tla thla a. Ka pawh chhawn lovin a hmunah a boral nghal tih a ni a, a u te chhung pawh an hrilh a hai ngei mai le. A u hming tak pawh hi thup ta ila, Ben-a tiin dah ta mai ila a tha awm e. Kan veng chhung chu mak tih leh hrilh hai ti tak hian kan buai nuaih nuaih ber a ni tawh mai a, a chanchin kan han hriat chian chuan Sunday-a an inkhawm bang chu a thiante nen an thiante pakhat inah an leng kawi a, inchungah an thu a, an titi vel ni tur a ni. An thutna hi a sir deuh hlek a. Chhuk an tuma Ela han tho chu thaw thut luhai nei ang hian a tla ta nghal mai a ni an ti a, a hnua kan hriat leh zel danah chuan hemi tum hian Ela bialnu lo ngaizawng ve tu kha an zingah a lo thu ve a ni awm e. Tichuan ni hnih thum hnuah chuan a ruang pawh a rawn thleng chho va kan vui liam ta a ni. Mahse Ela u Ben a ngaih chu a tha thei thlawt lo mai pek a. Eng emawni hian a kam tlat mai hian a hria, Bena pawh chuan a sawi chhuak nghe nghe a ni. Tichuan a thi atang kar khat hnuah chuan Ela u Bena chuan mumang lamah hian a hmu ta fo mai a, vawi khat ai tam mah a hmuh takah chuan a ni thei ngang lovin a hria, ka nu leh ka pa a rawn hrilh ve a, chutianga an thil sawi ka room atanga ka lo hriat thawi takah chuan ka nu chu ka zawt nawn ve leh ta a ni. Ela u Bena chuan a mumangah ti hian a nau chu a lo hmuh thu a sawi a, Nizan chu Ela ka lo hmu leh pek a, ka u tih pah hian ka bulah a rawn tap hawm hawm mai a, keilah chuan E khai, tlangval pumpa engati nge khatianga i rawn tah tak mai ni ka lo ti a, tichuan Ela chuan min rawn en chhoh pah chuan Ka u, kha inchung atang khan ka tla lo, min nam thla alawm a ti ta mai nih chu. A bialnu lo ngaizawng ve tupa khan a nam thla tih te chenin a hrilh ta vek mai a, Ela u Bena rilru pawh hi a na ve khawp mai, tih vak ngaihna hre bik bawk si lo nen a thiante a hmuna awm ve te pawh chu chutiang lam chu a thleng reng a mi tih pawh a zawt ta chuang lo va, Pathian engkim ti the kutah a dah ta hmiah mai a, sawi chhuah leh pawh hi a duh vak lo va, theihnghilh mai chu a duh ta zawk a ni. Kut ruak mai a lo kalin sakei a that. Hriam hrei hmanga sakei that tur chuan huaisen hle a ngai a, silai hmanga that tur pawhin huaisen a ngai khawp mai. Kut lawng maia sakei bei tur phei chuan huaisen chung chuang nih a ngai awm e. February ni 24 2009 a ni a, VC thlangin Mizoram mipuite chu an buai mam mam mai. Chhawrtui tlangval pakhat pawhin midang ang bawkin vote a thlak a, chu ni chu kut lawnga sakei a beih ni a ni ang tih chu a ngaihtuah phak kher bik lo vang le. He chhawrtui tlangval hi a hming Remsangpuia a ni a, hetih lai hian kum 22 mi ni. Vote thlak zuah tuichang rama nu lah zik hlum leh an ṭam vel la turin a thawk chhuak a, chutah chuan a ni, amah pawhin a awi har a tih thil a va tawn tak ni. Taitea tia koh Remsangpuia hian a uipa a duat em em mai a hruai a, chawhnu herah chuan a phurh zawh tawk zik hlum a neih tak avangin haw turin a insiam a, a ui pawh chuan a mei chu a lo vai lauh lauh mai bawk. Tichuan an putu chuan an inchhawm haw ta a ni. Thui pawh an la kal hman lo va, kem khat emaw vel chauh an la kal awm e. A ui chuan rul a hmu a, a um ta chiam mai a. A ui paduat chu rulin a lo chuk ang tih a hlau va, a phur chu nghatin Tete chuan a um ve ta nghal a. Mahse, thui an in um hman lo va, hnung lam atangin eng emawni hian Tete chu a rawn zuan ta thut mai le. A rim leh a tin hriam dan atang te, a rih zawng atang te chuan hnung lama sa barh a ni lo tih chu a chiang ngei mai. Tichuan, sakei nen chuan referee awm lovin an innuai ta miah miah mai le. Tete hian lukhum a khum a, sakei chuan a lukhum chha lai takah a rawn seh ni awm e. A kawr nghawng a seh bawk a, a taksa a him hlauh mai. Mahse, a zuantu khan a zuan na em a, Tete chu a tlu thlawrh mai a. Chu veleh a uipa duah chuan a a pu chu a rawn chhan nghal a, ui leh sakei chu an insual zui ta nghal. Tete chuan a ui chu a lo pui ve bawk a, an pathum chuan an inlehthal ta zak zak mai. Ka ui kha a sehhlum ang tih ka hlau lutuk a, ka tang ngang mai. Mahse, beih vak dan tur chu ka hre lo khawp mai a, sakei maiah te chuan ka lo pawt a, chutah min rawn bei ve leh thung a. Chutiang chuan kan pathum chuan kan inbei tawn a ni ber mai tiin Tete chuan an inlehthal dan vel hi Zoram Weekly a hrilh a ni. Sakei chu sakei nge nge ui chu a ching chau va. Tete chuan a ui chu a thi emaw a ti nghe nghe a ni. Tete chuan sakei lam chu melh a, hnung zawngin a tawlh ta, mahse pen hnih khat emaw bak a tawlh hman lo va, sakei chuan a rawn zuan leh ta mai a. Ui nen an lo innuai rei tawh bawk nen sakei chu a chau ve deuh a ni maithei. Tete chuan A kutin theih tawpin a lo vawi a, sakei chu a tla thlawrh mai a. Mahse, sakei chuan beidawn mai chu a tum lo va, a rawn zuan leh ta. Tetea'n a kutin a lo vawi leh a, chutiang chuan sakei chuan vawi thum a rawn zuan a, a hmai ngat chu a rawn tum leh nghal a ni. Tete chuan a theih tawpin a lo vawi thin a, sakei chu lei charah a bawk leh thlawrh thin a. Tete chu an hawi vel thin, khawmhma kung a hmu a, chu khawmhma kung chu ban puam tiat vel a ni. Mang ang lutukin a ulh tliak ta rup mai a, tunah chuan hmanrua nei ve ta, khawmhma kung chu. A hmanraw thar keng chuan sakei hmaah chuan a ding ta ran mai a, sakei nen chuan an inmelh ta ran mai. Sakei chuan a rawn zuan leh a, Tete chuan a lu ah chuan a thei patu pawn a lo hlap ta. Sakei chu lei charah chuan a tla leh ta thlawrh mai a. Hmanhmawh fein a pan phei nghal a, amah zuan leh tura a inbuatsaih lai sakei chu a lu ah chuan a va hlap ta ngheng ngheng mai le. Sakei chu thi ta ni. Vawi nga vel chu ka vuang ui nen a lo insual rei tawh bawk a, a chau ve hrim hrim a, bakah ka va fu hle a ni ang tiin Tete chuan a sawi a ni. Hetianga sakei nena an insual chhung hi chawhnu lam dar hnih atanga dar li thleng vel niin a sawi a, amah pawh a chau hle tih a sawi bawk. Sakei nena an insual lai hian hlauh lam a ngaihtuah hman lo niin a sawi a, theihtawp chhuah bei leh dan tur bak ngaihtuah theih ka nei lo va, ka bei lo chuan min seh dawn tih a chiang a, hlauh a sawi thei lo va, Thatawp chhuah bei kha ka rilrua awm chu ni mai tiin a sawi a ni. A tirah kha chuan ui kha a seh hlum ang tih mawlh ka hlau va, ka ui hi tet lai atanga duat taka ka enkawl a ni a, a thih ka phal lo va, a thih ai chuan keimah min seh zawk se ka ti hial reng a, khatianga ui nena an insual laia ka lo tel ve khan ka chhaihkawlh hlein ka hria, a meiah te ka lo pawt a. A haw khawpin ka hria a ti bawk a ni. Theihtawp chua tan khawh ve kha ka tih theih chhun chu ni mai a, hmanrua engmah ka nei lo va, kut lawng khan ka tih theih tawk chu ka ti ve a ni. A mak lutuk, ka rilruah hlo lam a lang lo reng reng, tan dan tur ringawt ka ngaihtuah a ni a ti bawk. Sakei nena an inbeih lai hian a hneh pawh ring chuang lo, theihtawp chhuain a bei let ve tawp mai a, Tete hian hemi ni hian kawr a hak thuah nual a, T-shirt a ha a, a chungah hainek a ha a, chumi chungah chuan kawr lum phiar a la ha bawk a. A kawr a hak thuah hnem avang hian sakei khan a tina lo niin amah chuan a inhria. An inbeihna hmun hi ramhnuai pik lai a ni a, ramhnuai pikah a ṭan hleih theih loh avangin sakei hian a tina hleih theih loh niin a ngai bawk. Hei inbeihnaah hian Tete hian hliam a tuar na lo va, Na han sawi tur pawh nei lo va, a chau viau mai thung. Sakei thih hnuah chuan a thu hnawk mai a, ramhnuai lei charah chuan a mu zui nghal a, minute sawm vel chu a muin a inhria a ni. Vanneih thlak tak maiin a ui kha a thi lo hlauh mai a, minute sawm vel an chawlh vang vang hnuah chuan a tho va, haw turin an insiam ta a ni. Em khatin zikhlum a phur a, sakei chu zikhlum chungah chuan a hlang a, a phur ta a ni. A ui kha a kal thei mai lo vangin a pawm bawk a, in lam panin an thawk chhuak a. Mahse, meter za vel an kal hnuah chuan a ui pawh chu a kal thei ve leh ta hlauh mai a, chutiang chuan khua an lut ta a ni. Sakei nena an inbeihna hmun hi khua atanga kem li vel a hla a ni a, an inbeih lai kha chuan hlauh pawh a hre hman lo va, mahni inven dan tur leh sakei beih dan tur mawlh a ngaihtuah a, a hlau hman lo a ni. Mahse, khaw lam pana an kal hnuah erawh khua hnai telh telh a, a hlau telh telh mai a, zo tawk phurin ka kal zing ve hle tawh a ni a, mahse, khami tum tluka hla tih kha ka la nei ngai lo a ti hial reng a ni. In a thlen hnuah chuan a thil tawn chu an ngaihtuah nawn thin a, mak a ti hle mai a, awi pawh har a ti a, mahse, tak tak a ni tlat mai si. Khawmhma kha banpuam tiat vel zet kut lawngin a eltliak kha a ni a, a hnuah an ti leh ngawt a, mahse banrek tiat pawh a eltliak thei ta lo va, rin a har khawp mai. Kan ngaihtuah kan ngaihtuah let a, awi har ka ti thin. Mahse sakei nen kan inbei a, him damin ka haw thleng miau si a tiin a thil tawn chu awi har a tih thu a sawi a. He sakei hi kei sen a ni a, a hnute atang chuan no hruai lai a ni a, a hmutute chuan No hruai lai niin an sawi a ni. Ui chal tiat vel tin te te chuan he sakei len zawng hi a sawi a, a ui aiin a sei zawk a, a sang zawk bawk a, mahse taksa ah chuan a ui nen an intiat vel niin a sawi a. Chhawrtui ramah hian sakei a awm hrim hrim a, ram kal thenkhat pawhin a thawm an hre zauh zauh thin a, hmeichhia phei chu a lo rum khum fo tawh a ni awm e. Tunah pawh hian an khaw ramah hian sakei pa la awm niin an hria, a thawm hriat tur a awm tlat mai. Tete pawh hian sakei pa hi an khaw ram sakei nena an inbeihna velah a awmin a hria, a kal pawh a kal nawn phah ngat nghe nghe, mahse a hmu ta lem lo a ni. Source, Zoram Weekly News. Kan thenawm Peter Thlahrang kum 20 vel kal ta khan kan thenawm ami Peter chu a boral a, a thih zanah chuan khawhar inriak chu len hnih leh an pindanah a tu leh fate zawng zawng an riak bawk a, keini hi a lai tlarah kan riak a, kawngkapui bulah kan kawmchhak tlangval a riak a, a dawtah Nula pahnih an riak bawk a, kei chu a piah berah bang kiangah a ruang an zalhna ka riak a. Zanlai dar khat emaw dar hnih velah chuan an kawngka pui chu thawk leh khatah a inhawng thut mai a, a hnaih ber a mu kan kawmchhak tlangval tho si len chu a keu hawng a, a harh chiang kher mai le. Hmaichhana inen chung chuan engah nge heta i rawn mut ve ka fapa? Ka fapa hi keiman ka awmpui dawn tiin a hau hrep mai a, tichuan a chhuak leh mai a, an kawngkhar pawh chu a inkhar leh mai a ni awm e. Pindan chhunga riak a fa thenkhat te chu an rawn harh a, bati eng atangin a hmel pawh an lo hmu ve a, a piah ber tlar mu val upa te pawhin an lo hriain an lo hmu a, mahse engmah an sawi ngam bik lo a ni. Tumah tawng zai rel lo chuan an reh thuap mai a. Kan kawmchhak tlangval chu hlau leh khurin a awm a, a muhil thei ta lo a ni. Khawvar hlan chu a nghak leh lem em ringawt mai a, a rawn kal leh ang tih hlauhin a thawm hre phak chin chu hlauhin an lo tlai var vek mai lo ni. Kan kawmchhak tlangval tan chuan a vawi khat thla hrang tawn a ni bawk a, zan chu rei a ti ngei mai le. Tichuan khua var rualin a mutbu a tel sawk sawk a, a haw ta nal nal mai a. Tumah ningmah a chhan an zawt lo va, midang riak ve ten an hria anga an riak ngam lo vang tih hlauhin an lo zep vek a lo ni. Kei ngei pawhin kum sawm vel liam hnuah ka hre ve chauh va, mahse an inchhungah an hmu zauh zauh thin tih chu an tawngkam leh an in an inhnem danah chuan ka hrethiam a, hlauhna chang ka lo hre lo kha ka vanneih ka inti khawp mai. Ramhuai lo vat an ti. A kum chu ka sawi thei tawh lo va, kum dang ngaiin kum in lo tur chu khawtlangin kut kan thlak hma hlawm hle mai a. Kum thar lawmna ruai ni hnih kan rawn hnuah chuan lo vat a riah luh tumin rilru kan pu ta hlawm a ni. Keini zau lamah hian insawm chuang zet kan awm dawnin a lang a, a phurawm viau mai. Ka thian sabeng nen inrihin kan invah pawh dawn bawk a. Tichuan, thaw tan tukah chuan bungbel nen mutbu nen, riah chawfai nen, chem leh hreipui thar nen kan inphur lut ta hlawm a. Riah buk hi kan lo pawm chhung lo lu lamah kan han sa phawt mai a, chawhnu her hnu fe ah chuan kan zo ve mai bawk. Tlai chawhmeh tur zawngin rual u zawk te chu silai nen an chhuak a, kei leh ka thianpa chu buk nghakah kan tang ta thung. Buk nghah pahin buk bul velah chuan sahdah leh be ai kan kam ve a, ei rawng bawl turin buk lamah kan kir a, rawng chu kan bawl zui ta nghal mawlh mawlh mai ni. A tuk khua lo var a, mahni lo tur theuh chu vatin kan tla hrang ta hlawm a, kei chu ṭen hnih hmun lek pawm ka nih avangin rei vah ngaiin ka inring lo va, muangchang uluk takin ka vat a, tlaiah chuan kan haw khawm leh ta hlawm. Eirawng bawl hna bawk kan thawk dun leh a, chuti pah chuan kan thangkam kan va en a, vahrit pahnih leh ka thianpa in rampar ramar pa pakhat leh varung pahnih a awk bawk a, buk lamah let lehin chawhmeh ther hlo kan siam bakah vahrit chu kan puh a, kan chhum ta nghal a ni. Kan thiante ho nen puar rel euhin kan ei a, zana kan han mu chu kan muhil hma hlawm hle mai a, dar sawm a ri tawh awm e. Kan piah ralah chuan chhun lamah kan lo vah thawm ang chiah khan an rawn ri ta tluar tluar mai a, ka harh chiang kher mai. Ka thiante pawh an harh ve hlawm a ni. Thing lianpui mai han che kauh kauh leh tlu ri ta ruah ruah ang hian a ri leh dur thin a, mak kan ti hlawm ngei mai. Kan zinga a phan chang ber Vara chuan. Ramhuai lo vat an tih ang chu a nih dawn chu a ti a. Kei ka lo la hre ve ngai hlek lo mai pek a. Ramhuai lo vat a tih takah chuan a mi deh dan chu a dang thar ta riau hian ka hre mai leh nghal. An han inau thawm te pawh kan hre thei nain eng thu nge an sawi chiah tih erawh kan hre thei lo thung a ni. Kumin kan lo vah chhung kar hnih vel kan riah chhung hian zanli vel chu an rawn thawk chhuak ve niin ka hria. Lo vah lai bak hi thawm nelawm loh dang erawh kan hre zui ta lem lo a ni. Sanghnih 13 July thla a ni a, phai a awm a, lehkha zir ka ni a, ka u nena awm kan ni. Tichuan khaw lamah kan haw a, kan khua kan thlenin In kan haw chuan kan khuaah chuan Pu Rodai lovan camp a neih lai a ni a, kan thenawm ami ka hming satu ka pi hian camp ah chuan lut ve turin min ti a, ka pe lo nasa mai mahse min tur nasat em avang leh ka u te pawn lut tura min tur nasat avangin pe lo chung chung chuan ka camp ve ta. Camp chhawng thum thleng kan nei a, a chhawng khatna camp ah riak lut loh chuan a langin keimah chauh ka camp a, campers dang chu riak lut ho an ni vek mai. Ni dang ang lo takin zan tin hian ka mumangah thla ka hmu ziah mai a, zirtawpah zan dang ang thovin ka mang avang chuan dar hnih velah ka harh leh ta, mahse. Zan dangai chuan a dang deuh ka mangah chuan a ramhuai mipa naupang pahnih hian ramhuai mipa upa zawk chu an lo lai tat a. Kan khuma ka ute pahnih nen kan mut ho naah chuan a letling zawngin an lo mu a, an hmel ka en dawn chuan an duh lo nasa mai. Tichuan ka thiannu hnenah light on turin ka ti a, mahse a on thei ta tlat lo mai. Ramhuai an nih hi ka ti a, kan tlan chhe ta vek mai a. Ka kan upa ber hi. A hnung ber a tlan a nih avangin ramhuaiin a man a ni ang ka ti a, ka nghak a, hlau em em mai chuan ka harh ta hlawlh mai a ni. Ka mumang a nih avang chuan ka thla chu a muang leh ta mai a, chutih lai chuan ka beng bulah hian arin a thla zap ri ang hian ring takin ka beng bulah chuan a inzap ri phurh phurh mai a, chu veleh hlauhna in ka thau ah min man ta nghal a. Ka kutah hian nghet takin min man a, mahse min hmertu chu ka en ngam lo va, a chhan chu tute nge an nih ka chiang em em a, ka nen chuan hmel rap awm tak ramhuai hmel ka hmu dawn tih ka chiang a ni. Tichuan, min manna kut chu ka kut lehlam chuan ka man bet a, a chuar ngei mai. Aw hian, kal suh min lo ti a, Setana aw ni tih chiang takin ka hria. Kei pawn huaisen tak maiin nang leh kei hian inzawmna kan nei lo ve, Krista ta ka ni tawh ka ti a, a bo nghal chiang kher mai. Kha aw, kal suh min titu kha mak deuh mai chu aw chaw pawlh a ang a, a chhan chu mipa aw pawh ni lo, hmeichhe aw pawh ni chuang si lo hi a ni ber mai a. Mut ka tum ve a, mahse ka mit ka chhin dawn chuan ka hlau deuh hlek si a, ka rilruin ka tawngtai a, ka hriat loh karin ka lo muhil a ni ang chu. Ka harh leh meuh chuan ni rawn chhuak a, ka chhungte pawh an lo tawng ri bur bur tawh, ka lawm zia mai chu. Khami zan hnu lam atang kha chuan zan mut dawn atawng trai hi ka thlah thlam ngai tawh lo va, ka lawm e Lalpa, vawiin ni thlenga min humhim avangin. U Ruata te thil tawn. Kum sangha zakua sawmkua atanga kua thum vel daih mi tawh kha a ni a, a tawngtu pawh hi khati hun lai kha chuan la naupang tak kum 14 atanga 15 vel awr chauh la ni a, U Ruat tiin kan koh mai thin a, tawnhriat ngah leh pangaw ngawl tak mai zaidam fu si a ni a, a pa tang renga mi duai lo hrehawmin a tuar zawk thin tih an ni a. Anmahni hre chiangtute chuan ramhnuaiah pawh an hnung zui hi an hreh hial thin a ni. Sunhlu chhip khua hre lo hi a tam zawk in ni ngei ang a, Hmartlang dungah Darlawn khaw piah lawka awm an ni a, he khua hi rambuai khan khawm zing an tel a. Rambuai reh hnuah thleng khan tumah an let leh ta lo a ni. Tun hnai mai atang khan hmar ho in belin in zah pawh tling lo tur an awm khawm ve leh ta a. Tuna khuanga a din leh hma si rambuai zuah kum 30 chuang zet luah loh khawram a nih lai khan U Ruata te hian khawram vek tawh si chu an luah ran vulh nan leh lo neih nan an hmang a. Tuna an field zawi lai takah hian thlam lian tak an sa a. Sang deuh et awt takin an sa a ni. Chenna in pangngai ang tak maiin an sa a, a pa dan tha tak lo vangin aman an ran hul te chu a enkawl a, chuta thil dawn chu heti hian min hrilh a, Pauang thuang leh. Tawng thlah zen chi a ni lo bawk a, a sawi dan ang hian han sawi chhawng ta mai ila. Vawkpa pali leh a pui no hruai pahnih zet ui leh ar nen ka enkawl a, kan vawk te hi kan chhuah mai a, sangha lang maia infit tha tak vek an ni. Tlaiah bawng khalhin ka khalh haw leh mai thin a. Zan khat chu keimah ka ri atanga a zan hnihna vel niin ka hria, ka ram vak chu ka haw tlai deuh a, dariat vel a ni tawh awm e. Kan vawk ka la khalh haw lo te chu an rawn nguk ri hruih hruih mai a, thlam a rawn pan thawm ka hriat chuan khalh haw ngai lova an rawn haw chu ka lawm khawp mai. Light nen vawk chaw bel ka chawi chhuak a, an chakuangah chaw lo pek ka tum a, thlam hnuaiah rawn nguk ri hruih hruih si chuan tumah chu ka hmu ta lo tawp mai, a mak chu ka ti khawp mai. Thawm reng a awm lo kha mak ka tihna ti zual tu nia, tichuan nuam lo tihna in min man ta. Ka tlan chak ta khawp mai a, kawng bawl deuh laiah phei chuan ka tlan kawi nawk nawk tawh mai. Ka hnung hla vak lovah chuan an rawn tlan zel a, min um phak lo tur khawpa chak chuan ka tlan zel a, kan inhlat ta fu mai. Tichuan Mausep peng kan tih hmun ka thlen chuan kan vengte lui kal an lo awm a, ka ding a ka chawl ve ta a ni. Zial te zu ve rawh, kan haw ho dawn nia an ti a, ka chawl ve a, scooter kal an ni a. An scooter chu a upat deuh tawh vang chuan pakhat zawk chu ka phur haw a, khatia kan chawlh chhung pawh khan min umtu motor kha a rawn thleng miah lo va, tin kan hnung lam kawng pawh thui fe mai a lang a, motor rawn tlan leh light engmah a eng hmuh tur a awm lo te kha mak ka ti ve khawp mai. Tichuan tluang tak chuan in kan thleng ta a ni. Hetianga kalpui ka neih hnuah hian motor dang bike leh car tih vel kan tawk leh nual si a, a hma zawng khan eng motor mah kan tawk lo va, kan motor tawh te khan tawng ve tak ang maw? Vai thul sawi an riat ri kan ngaithla ang mai hi nia, an tawng kha thiam ta ni la, phun bul bul nia ka hriat khan thu mumal tak a lo sawi ve reng mahna. Khatianga ka sam an pawh kawl kha a to leh har khawp mai a, kum khat hnuah zawng hmu lang mai hian a to ve a, ka thin te chu a la rim ngawih ngawih mai, ka met leh vek a, a tum hnih nan sam pangaiin a rawn to ta chauh a ni. Tum khat pawh ka uphaka leh ka u hmeichhia nen chakhai kan chhit a. Kan kalna bul hnai chu sawi loh. Khang lai tanga hnai ber chu Darlawn lam thlawh hma ni mai a, khuamah hla tawh hnak a laiin ram palei lengah fanghma hmin tai nalh zet mai a lo intung va mai le. Ei an chak khawp leh nghal a, kan lek kual sek mai a, mahse ka pa in hetiang ang chi ram palei lenga inhmuh reng rengin ei ngawt chu a ti a, chutiang min lo hrilh tawh vangin kan dah leh a, kan kalsan ta a ni. Awle, heti thleng hi ni teh se, an chanchin ringawt pawh hi sawi fe tham a ni.